ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nam tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bil lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thlak le tur chu lelfapa bayaya le magic sakor ti ani ram na takalal pakhat hi indo na hmuna akal bo hlan hian anupui lalnu chuan fapa phir alo hringa lal ina chuan note thar alo pian wang chuan hlimna na satak alo thlenga chu thu thar hlim tak chu lalpa hril turin mi an tir takngala no pangte chu an thriselin an chak boka thingthang duang tak angmain an lo thanga an pahnia apiang masadeu zok chu apau khau zoka kal thei tor tor an ni atangin ani chu tual zola infiamte nuam atia rual pui che sakor an pek chunga chuan tumin abe na samei thina ni chuti laina phir pui zok ve thong chuan in chung lam angai na carpet dup chunga te chuan a infiam mai thina en tiklai mai po hian anu chu akwal rang mai thina pon a chhuat ve chun chu anu huana akalvel azuin ani meya chutiang taka anu kyanga atal tama wang chuan anu puin adu sakbik reu mai bokani lalpa indona tanga lo ho meu chuan lalfapa phir te chu kumsari lai an lo ni to afa te chu hlimle chuang tak main a han ena chuta anu puin hna chuan atu zok hinge a upa zok nia atu zok hinge anu pang zok tin azot ta lenu chuan angai tua a pasal chuan alal thu thleng le lua tu tur zok a hria du wanga zot ani ringin aduat zok chu a upa zok ang chuan a hril tamaya nelpa po chuan anu pui hril ang chuan engma po zot le to lem lovin afa no pang zok chu alal thu thleng lua tu tur angin a sei fo thina hunte local zela no pang te po tlangwal mel tha tak in an lo thang liana a upa zok chuan anaw zok chu lallani mei tur angin an soi fo boknen ina omrang mai chu anin tareu maya khovel ramzau zok fan a jinkwal vel chu achak hle meya nikhat chu ano pante ta tanga akom ber mai asakor hne na chuan athin lungin ti achak thin te chu a hril mot maya chuta mak ati em mai hian asakor chu mihring tongin ron tong tamaya anhe na chuan in lama ilim bok si lova khovel ramzau fangturin kalchuak mai ta che ma se ipa phalna le lo chuan kalchuak reng reng song che I kalchuak huna po tu ma hruai lo la ke ma ti lo sakor dang chunga po chuang reng reng song che ti chuan wani na I tong mayang atia delfa pa chuan engtin nge mihring tong anga aron tong thei mai ti azo chuan asakor chuan chu tiang lam chu min zot chuang che achan ka hril thei lo che ni ka thu yoi chung chu I thian le thuron pe tu che ni ka du e atia nelfa pa chuan sakor thuron te pomzel atiam ta ti chuan apa lalpa hna chuan akal ngala khovel fan kwal vel adua a phalna pe turin adil ta atira chuan apa chuan lo phal meu lova ma se nu chuan phalna lo pe ngala lalpa chuan chu tianga a chuak don ani ro ro chuan lalfa pa ani na anga a om le phu tok ama zui tu tur le asakor tenen a chuak turin atia ma se lalfa pa chuan kalpui tu nei lova kal adu tlat meya tinge chu tiang chu I rot tlat mei le ka pa du tak ka jin vel na ta na poisa min pai tila ka sakor te nen hian min kal tir mai ro chu tiang chuan boina atlem don zok ba ka zalen zok bokang atia chu tiang chuan lalpa ne chuan an ngei dan an lo wang chuan anin hnial le thina ma se atopa chuan aduang chuan thu an ti thlo thei ta ni an chuani tur chu lo thlen ta asakor te po chu castle gate bula chuan in thuam sa thlapin ading wang to lalfa pa point anu le pa le au na pa ti chu amang tha anin kwa an vai mai chuan an trapa abik takin lalnu chuan shom atibika aruka adot se wang te khan shom atile zwala lalfa pa hne na chuan
kum khat bak thang bo lo turin acha baka chuti ani lo po in akalna tang palin thu aron thon thin turin acha ain tiam tir boka ti chuan le fopa chu asakol te chunga chuan achuanga ain khal chuak ta ani sakol chu atlan chak phian maya kumsom pasari lai ni to sia chuan amak ve reng lenga ma se chu sakol naran ani lo tlata kum tamin halsanna asiam ve lova avun te chu satin puan ang main a oma a ke te chu a chakin angil thaboka eng anga mel tampo tlan ma sela sakhila ang main a thasar reng mai ni chu tiam chuan lel fapa chu phurin thui tak at kalpui nu chuan khopui moi tak omna kul chu an muta sakor chuan kongbel lam chu kalsanin lungkhokrok lam chu apan puita lungmun an thlen vele chuan sakor chuan lunglian tak hi akein voithum an tuma chu vele lung chu lo in honga achunga chuan an luta lel fapa chuan chu lung chunga chuan sakor dana in nom mel em mai hi a hmua chuta sakor chuan tuna chuan heta hian min hu chiala nangma in khochunga vakalla tong theilo angin omla thenghil lo turin film khu viau wangche lal hnena kalngala anhena na tho tur vadil donia mamo eng po ine ni chuan lungpui a hian lokalin voithum ron kikla lungpui hi aloin hong bayang atia lal fapa chuan ka sakor hian enge ati hi a hriani asoi ang chuan ti athang atiril ruwa chuta ain chei dang lama amit le lam chu atuama avun te chu dang deuh anga lang thei turin a cheya ti chuan lel ma chuan avakal ta lel pa chuan alan dan le atong theilo box si wang chuan a khongaya atana thok turin alo tita lel fapa chuan na te chu athiamin acherang boka atopa chuan lel pa chuan ain chung enkol turin ada ta athuron pek ang te chu ngai poimo ani wang chuan nileng hian lel ro re na mun le mun dang te chu a karton sek angai pha ta lelpa in ziak tu amumo ani point lel fapa tu ka ziak fi athiam alom lova mitin mai chuan an ngai na boka a minga bayaya an phuata a chan po bayaya ti bak a soi ngai lo wang ania lelpa chuan fanu pathum ania an pathum chuan an mel tha em veka a upa bel chu zude bena ania a da tu chu budinka ania an no pomber chu slavena ania lel fapa chuan chung lel fanu te bula om chu nuam ati hle maya tong theilo ang le a in chei chiat awang chuan a mel te chu a che khop maya lel pa po chuan a fanu te bula a om chu a phal khop mai engting lel pa chuan a fanu tu emo bel thinlung chu bayaya chuan a hne thei arin ngo tang ni an pathum chuan bayaya chu an ngai na em maya an kalna piang an roi thena bayaya chuan par 3 te asiam saka rangka chakla akai saka pangpar lo sakin an puan chei moinan sabalem le pangpar lemte azia sakbok thena an zawai chuan angai na em veka ma se an no pangber chu angai na le zol bera thil ati sak rengin an no pangber ta tu chu a uluk do bik zela par 3 asiam sak chuan pangpar te chu ada buk bika an puana pangpar le sabalem azia point ano pangber ta chu azia nal bik poka au pahni te chuan an lo mu thiam veka an lo nui thena an unau chawa an omte hian slavina chu an dem fiam vel thena slavina chuan chu tiang an cheipo chuan an fiam thu chu huata ala lem lova tu kha chu bayaya chu lelina vakal chuan lelpa chu azing cho an chopma chuan lungai mel takhian alo thua zaizirin engthil nge thlenti a han zota lelpa chuan bayaya chu an enwang wanga chuta thok hal pa hian thil thleng hi ishalo tak emni tuna hian chiatna lo thleng tur hian mitima ong he ti hi ishamia lovamo ni thum chung se chu shom ti takin kom ti hi ishalo tak emni atia bayaya chuan lelpa thu tak je han hu chuan hlo thon mel takhian alu alo thinga lelpa chuan ani chuan ka han thrilang che min pui thei don chuang lo na a kum engemaw zat lem ta khan dragon pathum hi boruwa ka ron thlok velin
lungpui lian tak kan pia lo kamia son an truma ama saber chuan lu pakwa aneya apa ni na in lu som pariat na in apathum na chuan lu som ni pasari aneya reilo te a chung dragon te chu kalkwalin ranrual te in mishing te an thatta reilo te a khopui chu an la trep tamaya an lo luna tur dal nan ti in khopui gate pona chuan kanei tur nei angzong song te chu kan chhop chuak ta reilo te a ke ni chuan tram kan ma chhon tareng maya ka beidong lu tuk chu ka ko ta pitar fing tak mai hi ka ko lu tangota chung dragon rap thak tak tak te chu karam chunga tanga umbo dal tur kong a omlo te ka zot tangot maya chuta min chana chu ka tan chuan a shomin awan tuai thak nge mai ani chuan kong chu a oma chu ka fanu pathum te hi an lo puitlin huna pek ka tiam angai thomin thela chuti lai chuan ka fanu te chu no pangte te an la nia ke chuan kan ngei to an lo puitlin ma in kum tam alo omboka chuti chung chuan ti dan kong dang a om thei ka be se ya ti chuan chung dragon te chu ka hno bo theinan ka fanu te ka pek tur thu ka tiam tangot meya lalnu chu lungain athi tamaya ma se ka fanu te chuan an chunga thil lo thleng tur reng chu shelovin an lo thang liana dragon ho ne na thu ka tiam zo vele chuan an kalbo ngala an chanchin po kan thangai ta reng lova ma se ni min khan ka shele ta ni zan khan hlau em main beram ven tu hi ka hnera lo tlanin an om na hlui lungpuya chuan lo le in rap thak tak taka an tham vel thu min ron thil tamaya naktuka ka fanu pa ber hi ka valan angai dona atuk le ka fanu pani na atuk tuk le ano pangber chumi hnuah chuan ke chu potar khong ei thak tak lungleng le engma nei lo kani to mai dona ni atia chutia asoi pa chuan lei pa chu lungai taka vei thuak chung hian asam te chu apot vaka bayaya chu mang ang takin lalfanu te omna lama chuan akala lalfanu te chu am thom na dum vek an lo ha an dang hle mai boka an lo thutara khoi thak em mai hian an lo tap na samaya bayaya chuan a thei to kin an hnem veya zeizirin tu emo an mani chan chuak thei tu tur a local nge ngiang te an tia ma se athu hril tum te chu ngai saklovin an trap char maya khopui chung chu mang an na le lungai nein a khata mi zong in lal chung kwa chuan mangaya relo te a lal in ba ka in zong a te chuan puan du manzar ta mun tin mai chu trap thomin a khata ni bayaya chu arukin khopui tang chuan pu chuakin lungmun a magic sakorom nalama chuan man mo takin akalta lung chu voi thuma han kika aloin hon vele aluta sakor bak tlezer me chu han chula anar chu fo sak le chuta ka sakor du tak ithuron la turin ka local ani hi min tran puila kum khwa in kalom to ang ti in sakor ne na chuan dragon chung chang chu ashil ta veka sakor chuan dragon chung chang chu kalo shevek to alom ani na taka phei chuan heng lel fanu te hi I chan chuak theima na tia helai hmuna hroi che hi kania naktuk jing ma taka local le la chumi huna chuan ti dan tur kalo hril don che nia atia bayaya chu khes lampan chuan him takin alet le ta a him ema wanga a mel eng phat mai te chumi te chuan lo mu sela chuan an hau ship nge yang chu chumi ni chu lel fanu te kenga omin ti hlim ma thamon tumin huna manga ma se a thei top a chu chung po chuan darkar tin chuan an hun a hnai zel siwang chuan an hlauna chu an satel tel mai sia atuk jing khuwar bet te ta chuan lunghmun chu an bathleng le ta sakor chuan lo lomin a hnena chuan ka hnuai lung hi choison la a hnuaya ithil mu chu la chhuak ro tin a lo hrila bayaya chuan thoi takin lung chu a han choi kanga a hnuaya chuan thingrem lian tak mai hi a lo oma chu thingrem chunga chuan thomhno moi tak pathum lukhum te le amil tur sawachang in thiat ngal te ngun nam sakor kaina te nen alo oma thomhno ma saber chu asen ni in silver le lunghu te che nia thomhno pahni na chu
var thiang him tak ni in rangka chaka cheimoi ania a pathum na chu pol dal rei nei in silver lunglu le pearl te nasa taka cheimoi ani boka chung thomhnu moi tak tak ti tan chuan ngun na pakhat chia chu da ania chungun na chu ashiam a thain apai chu atlemoin lunglu te a chei ani boka sakor kaina po chu tlero hlu tak tak te a chei ania sakor chuan heng thomhnu pathum te hi itan ania anim masabera chuan aseng hi I hadonia atia ki chuan baya chuan thomhnu sen chu aha ngun nam chu thatakina paya asakor kaida chu asakor lu a chuan vo atanghala sakor chuan laureng reng suang che ingun nam chu ringin chungram huai te chu huai sen takin sa tang che chuan I hria tang tur chu I sakor tangin I chok tur ani lovang ti ina hrila khesla ve thung chuan thinlung na tak chungin anloin vailiam meka zo do bena chu apale unaw nu telaka tang chuan kal hangin atolai lir chuan atura chuan aluta a thui hroi tam tak ten tap chunga zuin mong changin tolai lir chu khochung atanga chuakin dragon omna lung lam chuan panta anim tian mun nan thlen chuan do bena chu atolai lir tanga lo chuakin tlem a han pena chu tani khoshelovin leya chuan atluta chuti lai tak chuan pasal thapakhat night asana in thuam an lampana chak tak lo tlan hin muta thunei o tak mai hian chulai hunalo omte chu lo kyang turle ama chu dragon te be tir turin aron tia chulai huna tanga lelfanu an han throi san thei tur chu an lom hle mai ti chuan lelfanu chu hruain an piatlanga chuan an kalpui ta mun him atanga anin belai lo thlir tur chuan an omta ni chuta thom ri duran hria lei alo in soi rup rupa dragon lungchu lo in hongin dragon lu pako nei chu aron wak chuak ta ro maya aka pakwa tang te chuan meile tur a chuak pot maya chuti pa chuan alu te chuan athil pek don tur lelin alo tiam to chu zongin an hoi kwal so me boka pasal tha mu vele chuan rap thak takhian a au rum maya baya chu dragon lampan chuan chak takina tlan pheya angun nam chuan avoi khatna dragon lu pathum chu achok pung ngala dragon chu avial ngal ngwala chuti pa chuan me alle tur aphu chuak chum mai boka ma se chu chuan baya chu atim pha tir chuang lova angun nam chu avoi chara lupakwa te chu atan tavek maya dragon la thi chiang lo chu asakor chuan atum hlum ta dragon la thi chiang ta tia chuan lelfa pa chu a local dalama chuan atlan le ta daya zudo bena chuan a enjoy fang maya wa zuya lom thu hril thei adu nge mei ma se khesla apa lungai taka thukun rang tur chu hrirengin manmo taka anhena tlan le chu ati turani ti asia lalpa ma zudo bena hliam po nei lo fahim tak meya avalet le chuan lalpa hlim le lomzia chu soifia thiam ngai na po om lo anaw te chuan an lo kwa chu ka an hun alo thlen ve huna chu chanchuak tu chuan aron chanchuak ve angem ti chu angei tuana avoi khatnan alo lut ngala bayaya chu hlim takin azwang kwala zaizirin lel fanu nawzok pahni te hnena chuan anni po chanchua anni ve nge ang ti na hrila atu ka thil lo la thleng tur chuan ati hlau hle na an chunga chuan beisena alo omle ta deuh bok nen voi ni kha chu bayaya chuan atinui le theita ni atu ka chuan baya budin ka chu hroi chwa ani ve ta amani ang bok khan pasal tha chu asokor chunga chuangin alo tlan le a ma se tuntuma chuan avarin aronin thuama dragon lu sompret nei chu aron bei le ta nasa takanin bei nu chuan athat theita miten abul anlo nei ma chuan asokor chunga chuang leng chung chuan atlan bo le ta lelfanu chu khesl lama chuan alo le vele a ma se pasal tha nai chu abiak man lo awang le alom zia te hrila lom thu a hril man lo awang chuan shom ativiau baya slavena chuan nangni ka u te u akal ma
in lo belo kha in tiang lo khop mai naktu ka mi ron chan chuak ani chuan ama thingthin karwala khesla local ve aram ti ma chuan ka tholo wang alo tia chutia atong tan la chuan baya chu alo nui na samaya slavena chuan engwanga lo nui nge ani te chu azota alung oi lo le mai boga baya chuan hlim mel taka zuan kolvel pa hian ani point pasal tha nai chu mu ve achak thu te zeizirin a hril boka ani thumna chuan slavena chu dragon lung omna chuan throi ani ve ta hemi tum hi chuan lel pa po local ve a chu nu la khoi thlak tak thin lung chu hlau nain a khata night kha lo lang ve ta si lo sela ani chu dragon lu som ni pasari hne na pek ani mai don sia ti te ngei to chu ta mi pui hlimma au thom a hriat vele chuan night chu a local ani ti a hreta ani po chuan a mu ve ngala a pol re ya in thuamin a saba mul avale pol ron ton te chu thli thoa chuan a phen ngeu me a ama dragon pahni te a tha ang khan thale tumin a beita dragon pathum te po chu a thak veta dragon pathum na po chu thak veta mase ama mi te ai chuan anin be chung po a rein a hau tak hle maya a sakor po tur a ron phu chuate awang chuan ading lui thei sha mani dragon tha ni vele chuan slavena le lelpa chu night bula ron tlang halin an ruala khes le local ve tur chuan an ngem ta han nar dan tur chu a shelo hle maya abik takin slavena la ama thingthin akor shen na chu dom tak chunga ngem hnel aput ngat phei chuan a mu ngat phei chuan a thin lung chu atui ral zowa adu apiang ti sakmei turin a in pe to hiala ma se asakor te chuan chutiang boro khar sa tak chu aman chin fel ngaya nia hrein ading mar zota nai chuan chukna hun po ane ma chuan atlan bo puita ani slavena po chuan nai chu khesla a hroi ho thei ta bik lova lalpa le akot mi te chuan poi anti hle maya ma se an poi ti na chu lal fanu chan chua ani awanga an lom na chuan aron lu alan zo ta ani chumi hnu chuan lalpa chu chena thalo takin ati boy le ta a then om lal rama an lal chuan indo apuang tamau maya lalpa chuan ram sang mi te chu asom khoma an lo thlen khom hnu chuan an hena a ko khom chan ta shilin ama an ron pui chuan a fanu pathum te chu nupuya anei tir tur thu te atiam hal boka chu a thil soi chuan ami som poimo tak tak te chu ati phur le maya a som te jinga ala thalai tak tak te chuan alama an ran tur thu te soin man mo taka hoin an si peite an khom hala mun tina tangin si peiten lo thleng rui maya relo te chuan indo turin chua anin peita an chua don chuan lalin lo en kola afanu te lo veng him turin bayaya kota chuan enkim adata bayaya chuan ana chu rinom takina thoka khesl chu thataka en kolin lal fanu te hlim taka anom theinan a thei top a chua boka nikhat chu bayaya chuan aum nom lo thu le adam lo thu asaya ma se lal ina doctor chu ron talo chuan ramlama hnim dam doi walak adu thu asaya chutia han soi te thut mai dan chu lal fanu te chuan an nui na samaya ma se an kaltir ta thawa man mo takin asakor omna in asakor omna alam panin akal ngala lung chu voi thoma ki ka aluta asakor chuan hun takai local ni hi lalpa si peite chu an chaklo sot khop maya naktu ka hian thilom dan tur chu a hriat thei to mai don ani I thom hna var kha hala ingun nam kha pai bokla chuak nga lang atia bayaya chuan asakor hoisen tak mai chu a fopa a thom hna var chu hata chumi zan chuan lalpa chuan anin dole atuka anin dole huna ti dan turte ngai toin am hil theilova athukeng tu chu lalfanu hena man mo taka kal turin le indona a chak talo ani chuan a fanu te chuan ti tur a hril anga lo ti turin a cha atuk zinga indo an tran le lai chuan night pakhat hilal pa si peite zinga chuan a lo thleng hlol maya chu night chu awara in thuamin a sakor te
chuangin ngun nam thajit mai hi akeng boka chunai chuan hmel ma lama chuan veilam zong le dinglam zong te chuan angun nam chu avai ta zor maya chu tiang taka hmel ma beya aswa sam chiam mai an han mu chuan lalpa sipai ho te po chu phur thar lein chu pasal tha avar in thuam hmol vel local in hmel ma te chuan han bei le ta tak maya ri lo te chuan hmel ma te chu an dar zo ta lalpa chuan hne na achang ta ni nai chuan akea hliam chete hi aneya lalpa in chu amu ve le asakora tang chuan achuk vata ama hak lai puan chu pothlerin avatuam saka chuti atuam sakpa chuan chu nai chu asakora tang alo chuka apuanin alut ve turin angena ma se nai chuan angen na chu hnialin lom thu ta hrilin asakor chu akhenga ain khalbo tangala lalpa beidong lutuk chu atap lo chuwa khana chunga khan batdang anei le ta ma se aming taknial po soilovin akalbo le tamai boxia ti chuan him em main andra lak thil nen chuan an hota baya nena chuan enkol to pa kom lo hlanin in chunga thil thlengte alo omem tin han zota baya ya chuan enkima thae atinan alu chu lo bongo ngawa ma se lel fanu te chuan an lo nuya savena chuan i enkol tu nu nei hi hek angain ka sia thu a oi lo ani adam lo thu soya ma se kan doctor hi aron du lova ram noya hnim dam doi ama ngin la ka du thu soi thata a chuak ta ni ni chungot mai avathanga alo hole chuan ama ai mai aron dam lo ho zo ani alo tia lalpa chuan baya chu ala dam lo vem ti hriat adu wang chuan an enak baya chuan alu lo thinga a thani ti lan tinan an zwang vela ngelfanu te chuan indona night chu lo tel le in aron tran puini ti an hriat le ta kha chuan lalpa in asom te mizom takte nupuini chu andu talova chu night chu an mani zinga atu beramo chu nei tuma alo kalte an ring boka lalpa chuan angai na ashelo hle maya mizom tak te chuan an vain thei top an chua sia chu ta zo na lo om ta chu atu pathum te chunge afanu pathum te chu apek ta kang ti chu anita ti chuan lalpa chuan angai to awang panga ami poimo te ne na sei khom chu thain asheta an lungoi thena tur sia thutluk na siam angain asia ani ako khom nu chuan an hena chuan ka thian tha tu indona min pui tu chu ka fanu ka pe ang ti kha in lo la shranganga in zawain thanem ngai takin indona min pui sia in zawai hian kalal fanu te chu in phuni ma se van doi thak takin fanu pathum chok ka nei box sia chuwang chuan in jinga pathum nel fanu nei thei tu tur tan engemo kangai to a in zawai hian huana khuan ding tlar ula ka fanu te chuan an veranda tangin rangka chak apple an ron the thlanga an apple the thlak te lum top na ami piangin apple vom tu chu nupuya nei mai ro se chu in pom tlang them ti in azot ngala chung mi zom te chuan dal pa rot na chu tha tin an rem ti tlang ta nal chuan a fanu te chu a ko tira nal fanu te la chuan hriat lo pasal tha ring mai chu an ril ruwa aw mu wang chuan lel pa ruwa man la chuan an phur lem lo kher mai ma se an pa za na thlen tu ni chu an du box si lova ti chuan an ni po chuan chu rot na chu an rem ti ve ta ti chuan lel fanu te chuan an thom na moi ber te an ha rangka chak apple chu lain an bathlara chuan an chhota an hnoi huana chuan mizom te chuan lo ding tlar put maya beya po chu thlir tu ang taka om chung chuan asira chuan avading beya ahma saberin zodo bena chuan arangka chak apple chu han the thlata beya kebulla chuan ngi takin aron lum pheya ma se beya chuan apple chu alo lum son tir thoya ti chuan tlangwan hmel thatak mai bula chuan alum pheya chulai tlangwan lo ding chuan hlim takin chu apple chu alo chhar fata an in line na atang chuan pen som ta chuta budin ka chuan apple chu han the thlave le a
chu apple po chu bayaya bula buk chuan ron lum phei le a ma se bayaya chuan lo pet zuwa api ami ke bula chuan alum phei le ta a adin na bulami chuan alo charwata anupui tur hmel tha em mai chu hlim hmel putak mai hian a han ena a to pera chuan slavina chuan rangkachak apple chu an the thaveta hemi tum hi chuan bayaya chuan alama alampana apple ron lum chu pet son lovin alo char ngai vata chuta lelfanu omna balcony a chuan tlan chhovin lelfanu ma chuan a thing thia akuda fo sakta slavina chuan akut chu rang takala letin apindana chuan tlan lu ngala chuta chuan lung chatak mai hian a trapta a hriat lo pasal tha ni lovin nilova bayaya han nei mai tur chu angai to point alung oi thengang lo ani nalpa chu alung oi lo viau meya mizo om hotela chu an phun mol mol meya ma se thleng tur ang chu a thleng zo to a sut le ngaina la om to silo zana chuan roi ro pui tak buat sei ania ma se slavina chu apindana atom tlata mi khwal te bula ron in lan po adu lawani zan thleng hnoya chuan lungpui atanga lo chuak sakor te chuan a top nan apu chu aron phura khesl an thlen chuan night chu asakor atang chuan chuka asakorin tak chu amang thata chu vele asakor chu abota chuti chung jong chuan slavina chu apindana chuan alatom ranga alung oi lovin ahlim lo em maya chuti lai chuan a chia lo nu hi alo kala bayaya in biak adu thu aron thila chu vele lelfanu chuan a hmai chu lukhama chuan a thukruwa chuta tuemo hian akut chu aron chela tunge ti hriat tuma han en chho chuan a hma chuan night tha em mai alo suang to thin nge mai chu alo din rang maya night chuan I pasal laka I thinrim wangem di mai thuru tlata ti in azota slavina chuan chu tiang ten tin nge min zo a nang hi ka pasal in hleinem ka pasal chu baya ani lom atia baya ya chuan ke hi baya ya chu ka ni lom ke hi ipa thri te siam saktu tong thelo kha ka ni lom ke hi pasal tha I u te po thi na tur laka chanhim tu le ipa indo na hmuna po pui tu kha ka ni lom hei ente che ipa ponthem ka kelia min tom sakna khani hi atia chu athil hria chuan slavena chu atilom kher mai ti chuan nai chu kain lamna ho lel pa lo thutna chuan kai phei zelin apa hne na chuan chu nai chu apasalani tho a hrilta thilom dan zong zong lel pa na hria chuan ahlim em meya mi khwaltela chuan mak antia zubidana le zudobena le budin ka chuan an thik deuh ti hriat takhian anin mel zak zaka in nei na azo chuan bayaya chuan anupui slavena chu hruain amanu le pate hmuturin a hruaita an ram chung an vathlena khopuin hannu chuan thuthar lom omlo deuh mai hi bayaya chuan a hreta a phir pui a unau pa chu a bora lani ti a hreta khesla chuan anu le pate hnem turin man mo takin a kalta anu le paten an lo hmu chuan an lo lom na samaya athi to ani ringin ama chu an lo be sei to lo top hi alo nia hunte local le hnu chuan bayaya chuan lel thu thleng chu aro chung ta tam tak damin aram chu nyang nar takin a siama anu puinen chuan him takin an omta ani atop ta